o ni kir thlani som pahnih ni nga ni kan lo thleng le ta a tuntuma khovel thu thar kan ngai thlak tura hianin tunlai thulang sar tak tak te kan han da chuaka Gaza Palestinian mipui tana chom dolna semna hmuna bompu ka mi somni panga an thi thu te US le Iran in nuclear deal kalpuyan tumna Trump chu a beidawng tanem ni Iran chu a nuclear hmun ma beih mai adu hnai ni in Donald Trump hian a langa hemi chungchang te hi kan ta rang don boka tin Iran a hianin petrochemical facility a puak lian tak oma kang mai chuaka heta thil thleng chungchang te kan tar lang bokanga tuntuma hianin khovel thil thleng thar berber kan ngai thlale dona Russia drone beina tharlam berber te kan ron chop chuak le dona ole ngai thlak tak tak main han like le rep phot mai teang Gaza hianin Israel chuanin bepui thlak na Hamas laka alakal pui renga chuti lai chuanin Gaza mi puite ril tram le chom dol ngai tak tak thuna hianin anui tel tak me vanomani chung ho tan chuan eitur engemaza thon lu ni in chom dol na rang te thierlu ani chhotan le meka Israel chuan Gaza eitur phur le chom dol na lut te kha an lo dang de oreng to kha an malak na ti chak tu nia an ngai ani amai ro chu khovel sarkar lian rang ten Israel chu an nor na sa a Gaza mi puite eitur le chom dol na lu phal sak tur khan an lo ngen to ni chutiang chun Israel po hian mala in chom dol na le mamo dang Gaza mi puite tan hian thon lu ani chhole ta meka chulai mi pui chom dol na hmuna chuanin puak lian tak ko oma bompuak ko oma heta hianin mi thanem takan thi nia soyani Israel sipai te chuan Gaza chimlama hianin Netzarim Corridor area chulai Israel sipai omna bulhna ya Palestinian silai keng ron kalte chetna chu an chang le ti soin heta hian silai me pu ana thlenga Palestinian health official te chuan helai in beina hian mi thanem takan thi ni na soya Israel le US ina an thlop Gaza eitur le chom dolna phurlua hianin chiatna athlenga heta hian mi somni panga borvel an thi nia soyani Gaza Humanitarian Foundation hi me ni somni pasari khan heng facility te hi hontran le ania hemi nu hianin helai kaltlang hianin chom dolna rang thon lu ani le to ni nimin mai khanin mi somni borvel heta hian an thi nia soyania Israeli Defense Force chuan Palestinian ten helai Netzarim Corridor a hian Israel sipai te an ron pana ron beyan tuma heta hian buena achuaka Palestinian wangani ti in mithi ta chungchang hi Israel chuan a comment Sifa le Al-Quds Hospital a medical official ten damlo ron lut le chutianga helai buena awanga thierlu chungchang a hianin update an pema ro chu engzat chiange thi ti le hliam zat hian soilo thungani Netzarim Corridor bula silai me puana hianin abultum tu te chu Palestinian anni ti in Israel chuan thu chu asiama hei wang hian Israel chuan Gaza a mihring tran puina semna mun Humanitarian Foundation muna hianin zandaruk nulama kal phalani to lo ti Israel chuan thu chuan siama atuk jing daruk thlengin civil mi le engmi po helai muna hian kal phalani lo ti thu chuan siam phani Israel sipai te chuan Palestinian te hi helai muna hian kal anrem ti lova Palestinian silai keng then khat te chuan Israel sipai lam an ron pana Israel hian warning an pek chung po in Palestinian silai keng te hian Israel lam an ron pan se la chu tiang chuanin Israel lam hian an beilet ta nia soyani nimin lam khan Gaza hianin truck somli panga khatin eitur le mamo dang phurlu ani le a chome chi rang le chom dolna thomno dam doite box singthum sangli zet Gaza hian phurlu ani thu Humanitarian Foundation chuan thu chuan siamani heti lai hian Israeli Air Force chuan ni khat kal ta chung khan Gaza rampuma firfiak be pui thlak nan kalpui le a Israel Air Force hian ni khat kal ta chung khan Gaza rampuma target engemaw zat an kap chhia hengzinga hian firfiak pol en kol mun ma te firfiak ina an man building poimo tak tak te leinuai mun ma tunnel tele infrastructure engemaw zat Israel sipai te hian an ka chiat sakani he strike train khata hianin ground troop te thlop na haum boka
leilama Israel sipai chetla te chu van boru ka tengin Israel in do thlona te nan lo cover bokani Palestinian media te chu ani khatkal ta chung khan Israel in Gaza ram puma be pui thlak na mi tam takan thi ti an report bok nimin lam khan Gaza chim lam khan uni sa Israel sipai le firfiak pol in be na lian ta ka thlenga heta hian ground a silai hmanga in be ton na thlenga ni Israel sipai pahnih chuna takin an hliam te hi damdoi ina hruai ngal an ni Gaza marlama IDF chuan 252nd Division 10 Hamas te an normeka Hamas te mun ma building aral thuam da anate Israel sipai te chuan an hmuchuak bokani Israel sipai hian ral thuam siamna mun po an hmuchuak ka an bom chengal bok heba ka hian IDF chuan 179 Reserve Armor Brigade noya sipai te chuan Hamas ral thuam da na mun thren khat building chopin an ti chebok UN Office for the Coordination of Humanitarian Affairs chuan nimin lam khan Israel sipai be pui thlak na chu tun hnaya na zo ka kalpui ani thu han puanga civil mi te himna tur ngai tu turin Israel chu an du thu an tar lang bok Hamas and Call Health Ministry chuan tun thlengin Gaza Strip a hian mi singa sanga chuang thi le anom na chin hriat lo anom mek ti soin ama ero chu hei hi fin fi ani lo thonga civil mi le indo mi te thizinga hian Hamas te chuan a hranin an puang lem lova Israel chuan January thleng khan in dona a thi silai keng le Hamas lam mi sing ni vel an thi to ni in atar lang ve thunga ni Israel in Gaza Hamas laka leilam be pui thlak na ground offensive an kalpui hnuwa le Gaza Strip ramribula sipai beina thizat chu Israel sipai thizat chu zali somni pakua an kai to ni heti lai hian Tehran chu sipai chakna manga beya Trump chuan a vole ta Iran nuclear ta na deal a hian in Donald Trump hi a in ring tok vak to lo nia soyani US President Donald Trump chuan Washington le Tehran ten nuclear deal chungchanga in biak na na ya hian Iran hian a uranium enrichment atin hiam don in a ring lo ni in drama thu soi media ten an ron tar langa he wang hian Donald Trump chuan Iran chu nuclear manga be thei renga to ni ati Iran hian a uranium enrichment hi atin hiam donem atin hiam ngei donem ti ka chiang talawani ka hrelawani ti in Trump chuan Pod Force 1 podcast a soya Iran in nuclear program khar arem ti thayang ti hi ngai tu tham takani ta zona lian takani ta ni ti in Trump chuan a soiboka Iran in nuclear nayantum an malak na ti top tur hianin nuclear deal thar siam pui turin ma alani kha amai ro chu Iran hian US rotna te hian pom thei lo ni hian a hriata an hruai tu lok berber te pon hi hian soini Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei te Iran Foreign Minister Abbas Araghchi te point Iran chu nuclear enrichment kalpui turin dikna nei ti an soi a uranium enrichment ti bo turan nor na chu thil sual lian takani ti hialin nuclear deal kalpui theina turata na te fungpoi mo tak uranium ti bo chu tulan ti lo thu le an ti don lo thu te media kal tlangin an tar chuak reng bokani nimin lam khan White House chuan thu thar the dar tu te an hril danin Prime Minister Benjamin Netanyahu nen Iran chungchang Trump chuan an soidun ti an tar langa Iran mi te nena in biak na chu thil har sa takani to ni Israel chuan in rem na engpoa Iran chu a uranium ti punna ti top tur le anei sat po ti tlem turin chung chu Israel chuan a phut dona chu tiang tel lo chuan in rem na thei don lo wani ti in Israel chuan thu chua siamani podcast interview a Donald Trump chuan Iran mi te hian in rem na siam tum hi delay tactic mangin anti khotlai mai nia angai thu a soi chuak hial tabok thlani kalta ai khan tuna chuanin Iran hian an uranium enrichment ati niam hi abai seiom to lo zoka deal siamani tur thu hi huai takin a soingam to lo thu Trump chuan a soibok Donald Trump chuan in rem na Iran nen an siam ani lo poin an siam mo siam lo emo iwa chuan Iran in nuclear ral thuma nei hi a phal ngai don lo ti Trump chuan a soinuna ma se indona tel lovin thisen chuana tel lowati hi kan duwa chu tiang tur chuan ma kan lame ka neya a mai ro chu hei hian top chin na nei ngei dona
atopa thil thalo tak manga kharangai mai thei ti na soi Iran Defense Minister Aziz Nasir Zadeh chuan nuclear in biak na a hlo chama US nena buena a chhuat chuan Iran chuan hebela America based te a beidawng ni in US an vo thar ve le ta Nasir Zadeh chuan press conference anaya official than khaten in biak na a hlotin lo chuan buena a chuak don ti in min vawa buena omani chuan helai rambiala US mun ma US base zong hi kan kuta anom vekani hos ramma huaisen takin kan target ang chuwangin target zong te chu kan bei pha ka anom vekani ti in an nuclear mun ma in bayato kani chuan US mun ma te an bei don thu an tar lang ani mani deuh khan Israel chuan Iran nuclear mun ma a bei mai thei ni khan media lama thu vor darania amai ro chu Donald Trump chuan Israel chu a khap dai le ta hra mani kha a chan chu tuna hianin inrem na kan kalpui hnai dona deal chu kan hrual mum me kani chuwangin thisen chuak lova pen manga inrem na siam hi thil ti thei ania hei hi Israel hian alo nga hra mangai ni ti kan Donald Trump khana soini amai ro chu mani le tun ainang talova tuna hian Iran hian US du dan le inrem dan nei theina tur kong poimo ber pakhat nuclear enrichment ti top le anei sa po percent tlem te ya da thlak chu Iran hian apom ngai don lo ni hian alang chhota chu wangin Donald Trump po hian ril ru so son chhole mek ni hian a hriata Iran hian deal hi apom don ti hi chiang takin ka soi thei to lo ni ti in Trump chona soi chuak ta hial mai chu tiang ani chhotak meka chuanin Iran nuclear deal hi siam ani lawani chuanin Iran nuclear mun ma le an lei hnoi mun ma ate bom thlak ani mai thei ti in Trump chuan a soi chuak le ta US Central Command Commander chuak tur General Michael Kurilla chuan American lawmakers te hnena nuclear in biak na a hlo champal hlawani chuan Iran beitum na chu Washington chuan lian takin tuna hian a vong mek ani ati tunkar chung hian in biak na nei le tur ania Trump hian in biak na nei le turin ninga ni voin hian rotna kha siama Tehran lam chuan cholnia Oman in biak na nei ani tur thuan soi thung ani Iran Defense Minister Nasir Zadeh chuan tun hai khan Tehran chuan ton ni arit warhead mang missile en chin thu a soi chuak tamau mai hei hi ti khotlai theiani lawa khap be theiani lo te soibok an Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei chuan February thla khan Iran hian a sipai te ti chakin pason na lian tak nei tura a be hi thil tul takania chu kan kalpuya missile po atelani ati tholeni khan US House Armed Services Committee in an ngei tua chu committee Republican chair Alabama Representative Mike D. Rogers chuan US Central Command chuak mai tur Kurilla chu Traman hetiang be pui thla na Iran laka hian kalpui turin thupek ti chuak ta se CENTCOM US Central Command chu nuclear keng Iran missile local chaktak laka inven na tur le chumi changle tur chuan US Central Command chu anin payam ti azota Michael Kurilla chuan Secretary of Defense le President tandu thlantu rang ka pe ani ti in a chang thung ma se tholenia ne te ne hu ne na anin biak na Donald Trump chuan nuclear in biak na chu a hlo cham ti a hriat chian ma chuan Iran bei ani lo tur thu channel 12 a tarlan ani thung ani Israel ti chetura thutiam nei tu Iran hroi tu te hian khovel ma nuclear al thuam an zong ti nuclear al thuam na yan tum ti hi an hniala chu mana tanga an soi thin ani ma se 60% enriched uranium tuna hian an khol khom mek ania 60% an khol khom ani chuan amuanam zong in nuclear thachak na hian mangdon lo ti na ni a chan chu amuanam zong industry ani emo chu tiang nuclear power manga amuanam zong le remna zonga mang tur chuan percent tlem te 3% borvel chewangai thunga tuna hian Iran hian 60% an hol chho dei to maya chu tiang ani chuan in nuclear ral thuam bak Iran hian an zong lo ti hi thil chiang takani Israel Prime Minister Netanyahu chuan Iran nena nuclear inrem na engpo siamani chuan Islamic Republic Iranian nuclear facility le uranium enrichment site te a kharangai vek don ni in Israel chuan a soya chu Iran chuan an tum me lo hle thungani
Iran hian tun ma tang to in helai rambia le US sipai mun te beya anlo vo cham chi to a nikum khan Israel chu tun ma la thengai lo mangin Iran chuan be pui thlak na mangin ballistic missile le drone mang khan an nuai chiam maya kha thil la thengai mi lo wani tun ma thil la thengai lo Iran chuan a kal pui chhota he thil thlen na chan chu Iran hi akoto pa nor to mani ti chiang takin alang ve bokani amaro chu Iran in Israel voi ni ngota beya khanin Israel lakah khan chiat na lian tak Iran ral thom te khan an thlen lem lova achan ber chu US le tho pui ten Iran ballistic missile le drone tam tham takan lo ka thlak pui wang khani pakhata tin Israeli air defense te hian na an thok thaviau bokani Iran hian US base chu direct in voi khatan lo be ve to a January sang ni somni khan ania Donald Trump administration masa top lama khan ania US sipai omna Iraq base panhi chu surface to surface missile som chuang zet khan Iran khan an lo kap ve to ani mase khata khan tu ma thi le hliam anom lo thung ani kumin January ni ria ta khan in Iraq Al Assad air base US inan en kola chuan Iran ballistic missile manga be pui thla ka ni le boka maro chu khata khan US serviceman member za sombor vel zet hliam anom nia soi ani nge ni heti la hian Iran a chuan in petrochemical facility a bom apuaka mi pathuman thiami soman hliam boka hei hi news sina an ron ti chhuwa tan tira chuan in Israel hian Iran a beita mayem ni ti khan an ron ti chuaka amero chu hi zirchian ani nuwa petrochemical facility a puak wanga thil thleng nia soyani he thil hi lian tham taka thleng ni ma se thi le hliam hi an tam lo hlo thunga Tehran kho chaklam kilometer za somni borvela hla Bushehr province at thil thleng ani heti la hian Ukraine le Russia in beina la kal zela Russia ram chunga an hun ma an air base Ukraine in drone manga be puan thlak nuwa khanin Russia hi ala lung oi theilawa Russia chuan phubalak na halakal pui chun zom zel Ukraine Kharkiv Russia chuan drone mangin be pui thla ka heta hian mi pathuman thile towa mi somrukan hliam bok Russia drone manga chet lak na hianin Ukraine mar chaklam khopui Kharkiv hian mi pathuman thiami somrukan hliam nia soyani Russia ram riatanga kilometer somthum borvel chawalhla Ukraine khopui lian ber dotua hianin Russia chuan drone engemaw zatan ka plu tatin indo thlona mangin missile thren khatan ka plut bok nia soyania drone som pasari in chena mun pahnian kap ni in mayor Ihor Terekhov chuan soi Kharkiv regional head Ole Sinehubov chuan hepoi khoina thlenga hian hliam somruk zinga naupangkum ni mi le kumsom panga in karmi pakuan tel tia soi thotan jana Moscow in Ukraine beina drone ka lukha tun kum thum chuang in dona Russia in drone ka chua tamber record ani thotan jan khan in Russia chuan Ukraine drone zanga sitaka pluta atuk jan thole jan khan in drone zathum som panga le missile pasari aka plut bokani chutiang chuan in Russia hian phubalak na hilian tham tak takin lakal pui ul reng mai Kiev hian an chang let ve boka an mani siam drone mangin Russian norve boka amairo chu Russia chet nang chuan Kiev hian chalian to hri lovani Moscow Ministry of Defense chuan Ukraine drone somthum panni an lo dangti atar lang ve bokani ole khati china khan han rek bung le phot mai tiang Russia Ukraine an le in do tluang zela Russia chuan phuba alalak chun zom zel tin Israel lama Gaza hianin Israel le Hamas in beina halakal chhozel boka tin tuna thulang sar ber pakhat chu US le Iran in nuclear deal siaman tumna hianin Donald Trump chuanin ral thuam beina pumpel zong le muanom taka Iran le nuclear deal siam a in tin tu alai hianin Iran chu drama duangin akal don lo ni hian alang chhota a Trump chu tuna hian a beidawng chhotan ni in media tam tak tan an tar langa podcast an naya Trump chuanin Iran hian a uranium enrichment hi atitle mangti hi chiang takin huai takin ka soingam lowani ati chutianga ni chuana topa malak na dang manga Iran nuclear mun ma hi chanle tangai mai thaya inrem na an siam mo siam lowimo Iran hian nuclear nei hi kan phal ngai don lo ti in Trump chuana soi ole Iran mabak hi a kau chho viau ta ni hian a hriata
entika nge Israel le US tang don hian Iran lei hnoi hmun ma nuclear hmun ma hi an beyang ti chu khovel thlir le ngai chan thup ani le tamek ani thil thleng thar ber hre turin he channel hi in longai chang zel don nia